Psalm number sawmngana Pathian chibai buk dan dik tak Pathian Pathian ngei Lalpa chuan thu a sawi a, leilung hi ni chhuahna atanga tlakna thlengin a ko ta. Mawi famkimna Zion atang chuan Pathian chu a eng chhuak ta a. Kan Pathian chu a lo kal anga a ngawi reng lo vang. A hma lamah chuan mei a kang hluah hluah ang a, a velah chuan thlipui nasa tak a tleh bawk ang. A mite ro a rel theihna turin chung lam van te leh lei hi a ko vang. Ka mi thianghlim te ka hnenah rawn hruai rawn hruai khawm rawh u. Satalna satala ka hnena thuthlungtute chu tiin. Tichuan, vante khian a felna chu a tlangau pui ang. Amah Pathian ngei chu roreltu a ni si a. Aw ka mite u, ngaithla rawh u. Thu ka sawi dawn e. Aw Israel, ngaithla rawh. Ka hriat fiah tir dawn a che. Kei hi Pathian, i Pathian ngei chu ka nih hi. I inthawina te vangin ka zilh hau lovang che. I halral thil hlan te chu ka hmaah a awm chawt si a. I in ata chu bawngpa reng reng ka la chhuak lo vang a, i ran huang ata kelpa te pawh ka la chhuak hek lo vang. Ramhnuaia satin reng te hi ka ta a ni si a, tlang sangkhat lai chunga ranawm te pawh chu tlanga sava zawng zawng ka hre vek a. Ramsa te pawh hi ka ta a ni. Ril ṭam mah ila ka hrilh lo vang che. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ka ta a ni si a. Bawngpa sa ka eiin kel thisen ka in dawn em ni? Pathian hnenah lawmthu sawi inthawina chu hlan zawk la. I thutiam pawh chungnung bera lakah hlen rawh. Tin, mangan nia chuan mi ko la, ka chhan him ang che. Tichuan nangin mi chawi mawi dawn nia, a ti a. Misuaksual hnenah erawh chuan Pathianin, Ka thuruat hi engtizia a hriat tir a, ka thuthlung hi engtizia i ka a lam ngun nge i nih? Thunun i hua a, ka thute hi hnung lamah i paih zel si a, rukru i hmuhin rem i tihpui a, uirepa te leh i kawppui uirepa te lah i kawppui bawk thin. I ka hi sual i pe a, i lei hian bumna a siam bawk thin. Thu chungin i unau i sawisel a, mahni nute fapa ngei chu i hek thin. Chung thil chu i ti a, nimahsela ka ngawi reng a, chutichuan nangmah ang diakah mi ruat thin. Nimahsela ka zilh hau ang che a, i mithmuah indawt zelin ka ti lang ang. Nangin Pathian Pathian theihnghilhtute u, hei hi ngaihtuah rawh u khai. Chuti lo chuan ka pawtsawm dah ang che u. Nangmahni chhanhimtu reng an awm dawn si lo. Tu pawh lawmthu sawiin thawina hlan apiang chuan mi chawi mawi thin a. Tin, a awm dan vawng uptu hnenah chuan Pathian chhandamna ka entir ang, a ti a. Sawmnga pakhatna ngaihdam dilna. Aw Pathian, i ngil nei em avangin mi khawngaih la, i lainatna nasa tak, i lainatna nasa nasat avangin ka bawhchhiatna te hi thai bo vang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la, ka sual hi mi tlenfai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a, ka sual hi ka hma a awm fo thin a ni. I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a, i mithmuha thil sual chu ka lo ti ta a, thu i sawiin thiam i chan thei a, ro i relin sawisel bo i nih theih nan ngaiteh khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a, ngaiteh chhungril lamah te hian takna i duh thin a. Tichuan, lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Husawpin mi ti fai la, tichuan ka fai ang. Mi sil fai la, tichuan vur aiin ka var ang. Hlimna leh lawmna chu bengin mi hriat tir ang che. I ruh tih tliah te hi a hlim theih nan. Ka sualna te lakah hian i hmai thup la, ka khawlohna zawng zawng thai bo vang che. Aw Pathian, keimahah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh la, thlarau tih nuamin mi chelh reng ang che. Chutichuan bawhchhetute chu i kawng chanchinte ka zirtir ang a. Tichuan, misualte chu i lamah an hawi leh ang. Aw Pathian, nang mi chhandamtu Pathian, thisen chhuahna te lakah mi chhanhim ang che. Tichuan, ka lei hian i felna thu hi hlim takin hlaah a sa ang. Aw Lalpa, nangin ka hmui hi hawng ang che. Tichuan, ka ka hian i fakna chu a hriattir dawn nia. Inthawina chungah lawmna i nei si lo va, chuti ni suh sela chuan ka pe ang. Halral thil hlan chungah lungawina reng i nei lo ve. Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo vang. I duhzawng takin Zion chungah thil tha ti la, Jerusalem kulh chu rem ang che. Chutichuan felna inthawina te chungah lawma lawmna i neih tawh ang. Halral thil hlan leh halral pum hlan chungah chuan chutichuan i maicham chungah chuan bawngpa te an hlan tawh ang. Sawmnga pahnihna, Pathian rorelna leh khawngaihna. Aw mi chak, engati nge thil tihsual i chhuan ni? Pathian ngilneihna chu a awm fo thin a ni. I leiin thil sual tak tih a suangtuah thin. Bakmeh chem hriam tak bum hmang ang hian tha aiin sual i ngaina zawk a, felna thu sawi aiin dawt thu sawi i ngaina zawk bawk a. Aw, nang lei mi bum hmang, thu milem thu milem zo thei zawng zawng chu i ngaina thin. Pathianin kumkhua atan a ti chhe ve ang che. A man ang che a, i awmna atangin a hnuk chhuak ang che a, mi nung ram ata hi a pawt chhuak daih ang che. Mi felte pawhin an hmuhin an hlah vang a, an nuih san ang. En teh u, he mi hi a ni, Pathian a kulh bing a siam duh lo va, a hausakna nasa tak ring zawk a, A sualna a intichak vei chu ni, tiin. Kei erawh zawng, Pathianin a olive thing chawr duah hluah ang ka ni. Pathian ngilneihna chu kum khawtlai tluanin ka ring ang. Chu chu i tih avangin kum khuain lawmthu ka hrilh fo vang che. I mi thianghlimte mit hmuhah chuan i hming chu ka nghak reng ang, a tha si a. Sawmnga pathumna, Mihring sual zia. Mia chuan a rilruin Pathian reng a awm lo a ti thin a. An chhe zo va, thil sual tenawm tak an ti a. Tumah thil tha ti reng an awm lo. Hrethiama Pathian zawng reng reng an awm emaw tih hre turin Pathianin van atangin mihring fate hi a zuk en a. An kir leh ta theuh a, bawlhhlawh takin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat mah an awm lo. Thil tisualtute chuan hriat hriat reng reng an nei lo vem ni? Chhang an ei angin ka mite an ei zo vek thin. Pathian lah an lam ngai hek lo. Lohna reng reng awm lohnaah chuan hlau em emin an awm a. Pathianin beihtuma eptu che ruh ruh te chu a ti darh ta si a. Pathianin anni chu a paihthlak avangin a ti mualpho ta a. Israel ho chhandamna chu Zion atangin lo chhuak teh se la aw. Pathian chuan a mite sala an awm chu a hruai kir a hruai kir leh hunah, chu mi hunah chuan Jakob ho an hlim ang a, Israel ho an lawm ang. Sawmnga palina, Hmelmah laka venhim dilna. Aw Pathian, i hmingin mi chhandam la, i chakna in ro mi rel ang che. Aw Pathian, ka tawngtaina hi ngaithla la, ka ka thuchhuakah te hian beng lo chhi ang che. Mikhualte chuan mi bei ta si a, mi nun rawng ten ka nunna hi tih bo tumin an zawng bawk a, Pathian chu an hmaah an dah lo. Ngaiteh, Pathian chu mi tanpuitu a ni a. Lalpa chu ka nunna chelhtute zinga mi a ni. Ani chuan sualna chu ka hmelmate chungah a thungrul ang. Nangin anni chu i thutakna avang chuan ti boral ang che. Mahni duhthua thil hlanin i hnenah ka inthawi ang a, Aw Lalpa, i hming chu ka fak ang, a tha si a. Ka manganna zawng zawngah chuan mi chhan chhuak ta si a, mi dotute chunga ka duhthusam thleng chu ka mitin a hmu ta a ni. Sawmnga pangana thianten an phatsan a, Pathian hnena tawngtai. Aw Pathian, ka tawngtainaah hian beng lo chhil a, khawngaih ka dilnaah hian inthup suh ang che. Mi ngaithla la, mi chhang ang che. Ka mangan thu avangin ka van ruai a, ka rum thin. Dotu thawm avang te, mi suaksual hnehchhiahna avang tein, anni chuan sualna in mi mi lum khumin thin urin mi ti duh dah si a. Ka kaw chhungah hian ka thinlung a na em em a, thih rap thlakna te chuan mi delh a. Ṭihna leh khurhna in mi bawh a, hlauhna in mi khuh zo ta. Tichuan, aw, thu ro anga thla neih ka va duh em? Chute chuan ka thlawk daih anga, thlamuang takin ka awm ang. Ngaiteh, Hla takah ka leng anga, thlalerah ka awm ang. Thlina tak leh thlipui hi bikna hmunah ka kalsan thuai tur ka ti a. Aw Lalpa, an an lei chu tichhiain tithler ang che. Khawpuiah chuan inpawng nekna leh inngirhnghona ka hmu si a. A chhuna zanin khawpui chu kulh tlangah an vel an vel a. A chhungah chuan sualna leh hrehawmna a awm bawk a. Suahsualna a chhungah a awm a, bumna leh tihderna chuan a kawt lai chu a chhuahsan ngai lo. Mi sawichhetu chu hmelma a ni si lo va, nihsela chu ka tuar thei zawk tur. Ka chunga intiliana chu mi hawtu a ni hek lo. Nihsela chu ka bihruksan tur. Nimahsela, nang ka mi anpui, ka thian, ka thiankawm ngeih i ni miau si a. Kam thlum taka ka inbiak rawn thin a. Mipui zinga Pathian biakina kan len thin kha. Thihna an chungah lo thleng thut sela khuarkhurumah chuan a nung chungin chhuk rawh se. Suahsualna te chu an awmnaah leh an kawchhungah te a awm si a. Kei zawngin Pathian ka ko vang a, tichuan Lalpan mi chhan dam ang. Tlaiah te, zingah te, chhunah te ka mang an thu ka sawiin ka rum ang a. Tichuan, anin ka aw a ngaithla ang. Ka chunga mi beihna lakah chuan ka nunna hi thlamuang takin a chhanhim ta a. Mi beitute chu an tam si a. Pathian hmasang chena awm renga chuan a ngaithla ang a, anmahni a chhang ang. Danglamna nei ngai lo Pathian ṭih ngai ngai si lo te chu amah nena inremte chungah chuan a kut a lek a, a thuthlung chu a ti bawrh bang ta a. A ka chu hnute tui khal langin a tlawr a, a thinlung erawh chu indona a ni si a. A thute chu hriak aiin a nal a, nimahsela khandaih phawisa te a ni si a. I rit phur chu Lalpa chungah nghat la, tichuan a nin a ti chak ang che. Mifel chu engtikah mah tihngin a phal lovang. Nimahsela, Aw Pathian, nangin anni chu boralna khuarkhurumah chuan i chhuk tir ang. Thisen chhuah hmang mite chu an dam chhung chanve pawh an dam zo lo vang. Kei erawh chuan nang ka ring ang che. Sawmnga parukna, Pathian ring tawngtaina. Aw Pathian, mi khawngaih ang che. Mihringin mi lem zawh an tum si a. Nilengin mi beiin mi hnehchhiah thin. Ka hmelmah ten nilengin mi lem zawh an tum a. Chapo taka mi beitute hi an tam si a. Ka hlauh chang apiangin nangmah ka ring ang che. Pathian ka ring a, a thu ka fak ang a. Pathian ka ring a, ka hlau lo vang. Tisa chuan eng nge mi tih thei ang? Nilengin ka thute an la kawi thin a. An ngaihtuahna zawng zawng chu ka that lohna tur lam hlir a ni. An inkhawm a, an biru a. Ka hniak te an chhinchhiah thin a, ka nunna tih bo tuma an nghak thin ang hian an sual hremna an pumpelh dawn em ni? Aw Pathian, thinurin mitin chu ti tlawm ang che. Nangin ka vahvaihna te hi i chhinchhiah thin a, ka mittui te hi i savun pengah chuan thun ang che. I lehkhabu ah a chuang hlawm lawm ni. Ka koh hun che ngei chuan mi dotute chu an tlan chhia ang. Hei hi ka hria, Pathianin mi tan hi. Pathianah chuan a thu ka fak ang a, Lalpaah chuan a thu ka fak ang. Pathian ka ring a, ka hlau lo vang. Mihringin eng nge mi tih thei ang? Aw Pathian, i hnenah thutiam te ka nei a, lawmthusawi inthawina ten ka rul ang che. Ka nunna hi thihna lakah i chhanhim si a, ka ke te hi tlu lo turin i chhanhim a ni lawm ni? Mi nung engah hian Pathian hma ka len theih nan sawmnga pasarihna tanpui dilna. Aw Pathian, mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh. Ka nunna hi nangmah chuan a tlu lut si a, a ni, I thla hnuai chu ka chuang. Van duaina te hi a kian hma loh chuan Pathian chung nung bera chu ka au vang. Pathian engkim mi tihsaktu chu. Mi lem zawh tumtu chuan mi sawi chhiat hunah ani chuan van atangin a rawn tir ang a, mi chhan dam ang. Pathianin a ngil neihna leh a thutak chu a rawn tir chhuak ang. Ka nunna hi sakei bak nei zingah a awm a, mihring kang zingah ka awm a. An ha te chu fei leh thal ang a ni a, an lei lah khan daih hriam tak ang. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Ka ke aw nan len an phah a, ka nunna hi a kun ngawih ngawih a. Ka hmaah khuar khurum an lai a, anmahni ngei a lai takah an tla ta a. Ka thinlung hi a nghet a ni, Aw Pathian, ka thinlung hi a nghet a ni. Hla ka sa ang a ni, fakna hla ka sa ang. Ka ropuina harh harh rawh. Perhkhuang leh tingtang te u, harh rawh u. Kei chu zing takah ka harh ang. Aw Lalpa, mitin zingah te lawmthu ka hrilh ang che. Hnam tin zingah nangmah fakin ka zai ang. I ngilneihna chu van tawng khawpin a nasa si a, i thutak chu van dum tawng khawpin a nasa bawk a. Aw Pathian, nang chu van khum daih khian chawimawiin lo awm ang che. I ropuina chu leilung zawng zawng chungah hian lo awm rawh se. Sawmnga pariatna, misual hrem tur a ngenna. Felna thu chu ngawi rengin maw in sawi tak tak? Aw mihring fate u, dik takin maw ro in rel? A ni, in thinlungah chuan thil sual lak thil sual tak in ti thin a. Leia in kuta thil rawng taka tih chu in buk thin a. Mi suaksualte chu an nu pum chhung atang rengin Pathian laka thenin an awm a, an pian ve leh dawt thu sawiin an vak bo thin. An tur chu rul ang a ni a, rul rial beng ngawng a beng hup thin ang chu an ni. Chu chuan rul dawi at thiamte chu rul dawi at thiamte aw chu a ngaithla thin lo. Eng eng anga thiam pawhin dawi mah se la. Aw Pathian, an ka ah chuan an ha te chu ti bal la. Aw Lalpa, sakei bak nei vanglai te ha lian pui pui te chu kher chhuak ang che. Anni chu tui chak taka luang angin tui ral se la, a thal te a tinin sahchhum angin awm zel rawh se. Kawngkawrawih tui a ral mai thin ang hi ni se la. A hun lova hmeichhe nau hrin ni hmel reng reng hmu lo ang hi ni rawh se. Inbel te chuan hling thing lum a hriat hma pawhin ani chuan thawnga lei virin a la bo vang. A hring leh a kang lai pawh Mi fel chuan phuba lakna chu a hmuin a lawm ang a, mi suaksual thisenah chuan a ke chu a sil ang. Chutih chuan miten mi fel tan chuan lawmman a lo awm tak tak a, leiah hian roreltu Pathian a lo awm tak tak a nih hi an ti ang. Sawmnga pakuana, himna dil a tawngtaina. Aw ka Pathian, mi dotute lakah mi chhanhim la, mi beitute laka ta hmun sangah mi hlang ang che. Thil tisualtute lakah mi chhanhim la, thisen chhuah hmangte lakah mi chhandam ang che. Aw Lalpa, ka bawhchhiatna avang ni lovin, ka sual avang ni hek lovin, ngai teh, ka nunna hi an chang reng si a, mi chakte chu mi bei turin an pungkhawm a ni. Ka sual loh pawhin an tlan a, an in an inbuatsaih a. Mi tanpui turin intiharh la, en rawh. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, Israel ho Pathian, nangmah ngei chu hnam tinreng tlawh turin tho la. Mi vervek sual tak te reng reng chu khawngaih suh ang che. Tlai lamah an lo kal leh a, ui angin an chiau chul a, khawpui chu an vel an vel a. Ngaiteh an kaiin an irh chhuak a, an hmuiah chuan khandaih te a awm a, tunge hria awm ni an ti mai a. Nimahsela, Aw Lalpa, nangin anni chu i nuihsan zawk ang a, hnam tinreng chu i nuihzat bur ang. Aw mi tichaktu, ka nghak reng ang che, Pathian chu ka kulh bing sang a ni si a. Ka chunga ngil nei Pathian chuan mi hmuak ang a, Pathianin ka hmelmate chungah ka thu duh Ka thu duhsam chu mi hmuh tir ang. Anni chu that suh ang che, chuti lo chuan ka miten an theihnghilh dah ang e. Aw Lalpa, kan phaw ber, i thil tih theihna in ti darh la, ti tlawm ang che. An ka sualna avang leh an hmuia thuchhuak avangin an chapona ngeiah chuan awk rawh se. An thusawi thin, an chhelawhna leh dawt thu avang pawhin anni ho chu thinrimin ti boral la. An awm tawh lohna turin ti boral la. Pathianin Jakob ho zingah ro a rel tih hre hlawm rawh se, kawlkil thlengin. Tin, tlai lamah lo kal leh sela, ui angin chiau chul sela, khawpui chu vel vel rawh se. Anni chu ei tur zawngin an vak an vak ang a, an tlaih loh chuan an awm zan khua ang. Nimahsela, kei chuan i chakna thu hi hlaah ka sa ang a, a ni, zingah chuan i ngilneihna thu hi hlim takin hlaah ka sa ang. Nang chu ka kulh bing sang, ka mang an nia ka inhumhimna i ni si thin a. Aw mi tichaktu, nangmah fakin ka zai ang, Pathian chu ka kulh bing sang, ka chunga ngilnei Pathian chu a ni si a. Sawmrukna, chhanchhuah dilna. Aw Pathian, nangin mi thlauthla a, mi tichhia a, i lo thinur ta a, aw, min tung ding leh ang che. He ram hi i tikhur a, i tikhi ta a, a ka te chu siam tha leh ang che, a nghing a nghing si a. A kak te chu siam tha leh ang che, a nghing a nghing si a. I mite hi thil khirh tak te i tawh tir a, paina uaiin chu min intir ta a. Paina uaiin chu min intir ta a, nangmah ṭihtute hnenah chuan puan zar i pe ta a, thutak avanga zar a nih theih nan. I duh tak te hi chhan hima chhan hima an awm theih nan i kut ding lamin chhan dam la, min chhang ang che. Pathianin a thianghlimna ah chuan heti hian a sawi a, Ka hlim anga, Sekem khua chu ka sem anga, Sukot ruam chu ka sem darh bawk ang. Gilead ram chu ka ta a ni a, Manasseh ram pawh ka ta a ni. Ephraim ram pawh chu ka lu humhimna a ni a, Juda ram chu ka lal tiang a ni. Moab ram chu ka insilna bel a ni a, Edom ramah chuan ka pheikhawk ka paih ang. Filistia ram ram nang chu keimah avang hian au ta che, tiin. Khawpui nghet takah chuan tuin nge mi hruai lut ang? Edom ruamah chuan tuin nge mi hruai ang? Aw Pathian, nangmah ngeiin mi thlauhthla a ni lawm ni? Aw Pathian, kan sipai hote hnenah lah i chhuak ve ta si lo. Dotute bei turin min tanpui ang che. Mihring tanpuina chu engmah lo mai mai a ni si a, Pathian zarah huai takin kan ti ang. Ani chu min dotute rap bettu tur a ni si a. Sawmruk pakhatna venhim dilna. Aw Pathian, ka au thawm hi lo hria la, ka tawngtaina hi ngaithla ang che. Ka thinlung a chauh laiin kawlkil atang hian ka ko vang che. Lungpui ka aia sang zawkah chuan mi hruai ang che. Nang chu ka tan inhumhimna, dotute lakah ral ven insang nghet tak i ni si a. I puan inah chuan kumkhuain ka awm ang a, i thla hnuai birukna hmunah chuan ka tlu lut ang. Aw Pathian, nang chuan ka thutiamte i ngaithla si a, i hming ṭihtute ram luah chu mi pe a, Laldam chhung hi i tisei ang a, a kumte chu chhuan tam tak tluk a ni ang. Pathian hmaah kumkhuain a awm reng ang. Aw, amah humhim theihna turin ngilneihna leh thutak buatsaih ang che. Chutichuan ka thutiamte nitin ka hlen theih nan kumkhuain i hming fakin ka zai ang. Sawmruk pahnihna, Pathian ven ngaihthat awmzia. Ka nunna hian Pathian chauh chauh a nghak a, amah atang chuan ka chhandamna a lo chhuak dawn a ni. Amah chauh chu ka lungpui leh mi chhandamtu a ni. Ka kulhbing sang a ni a, nasa tak chuan ka nghing lovang. Nangni zawng zawngin tihlum turin lung bang awn beih bei ang leh pal tlu lek lek bei angin eng chen nge mi pakhat hi inbeih dawn? A ropuina atanga nam thla tur ngawtin an inrawn a, dawt sawi hi an lawm zawng tak a ni. An kaiin mal an sawm a, nimahsela an rilruin anchhia an lawh si thin. Ka nunna. Ka nunna, Pathian chauh nghak rawh. Ka beiseina hi ama hnen atanga chhuak a ni si a. Amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni. Ka kulhbing sang a ni a, ka nghing lo vang. Pathian hnenah ka chhandamna leh ka ropuina a awm a, ka chakna lungpui leh ka inhumhimna chu Pathianah a awm. Nangni, mipuite u, englai pawhin amah chu ring ula, in thinlung chu a hmaah chuan leih bawh rawh u. Pathian chu kan tan inhumhimna a ni. Mi chi te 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 hi engmah lo mai an ni a, mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Bukna ah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Hnehchhiahna hi ring suh ula, mi ram hman hi chhuanah neih hek suh ula. Hausakna te a lo pun chuan a chungah in thinlung chu nghat suh u. Pathianin vawi khat a sawi a, E, hei hi vawi hnih ka hre ta. Thil tih theihna hi Pathian ta a ni, tih hi. Aw Lalpa ngil pa ngil neihna hi a i ta bawk a ni. Mitin an thil tih ang theuhin i rul si thin a. 63. Pathian ngai nun. Aw Pathian, nang chu ka Pathian i ni a, zing takah ka zawng ang che. Ram ro chau tak, tui awm lohna ah hian ka nunna hi nangmah chakin a tui hal a, ka tisa hian a ngai che a ni. Chutiang bawkin hmun thianghlimah chuan ka en reng che kha. I thil tih theihna leh i ropuina hmu turin i ngilneihna hi nunna aia that zawk avangin ka hmuh hian a fak ang che. Chutiang bawkin ka dam chhung zawngin ka fak ang che a. I hmingin ka kutte ka phar ang. Ka nunna hi hling leh tha va tlai angin hling Ka nunna hi thling leh tha va tlai angin a tlai ang a, ka ka hian hlim hmui puiin a fak bawk ang che. Ka khum lai zawla ka hriat reng che a, zana i chungchang thu ka suang tuah lai chuan nang chu mi tanpuitu i ni si a, i thla hnuaiah chuan hlimin ka zai dawn a ni. Ka nunna hian a zui tlat che a, i kut ding lamin mi kai thin. Ka nunna tih bo tuma zawngtute erawh chu lei hmun hnuai hnungah te chuan an lut ang. Khandaih thil tih theihna hnenah pek an ni ang a, sihal te chan an ni tawh ang. Lal erawh chu Pathianah a hlim ang a, amah amah chhala chhe chham apiang chuan an chhuang ang. Dawt thusawi hmang ka te chu hup a ni dawn si a, sawmruk palina venhim dilna. Aw Pathian, ka mangan thuah hian ka aw hi lo hria la, dotute hlauhawmna lakah hian ka nunna humhim ang che. Thil tha lo titute inrawn rukna lakah mi thuk ru ang che. Thil tisualtute inhawrkhawm ho lakah chuan. Chungte chuan khandaih angin an lei an ta hriam a, mi sawisel bo chu hmun fianrialah an kah theihna turin an thal thukha te chuan an tin a, hlau lovin vawi leh khatah an kap nghal thut thin. Thil sual tihah chuan an infuih a, thang a ruka kam thuah te an inbe thin a, tuin nge chung chu hmu ang an ti a, khawlohna an zawng chhuak thin a. Thahnem ngai takin kan zawng zo ta, an ti a. An chhung lam ngaihtuahna leh thinlung chu thuk tak a ni theuh nghal a. Nimahsela, Pathianin anmahni a kap ang a, vawi leh khatah thala hliamin an awm ang. Chutiang chuan anmahni lei ngei chuan anmahni a do avangin thil pe tekin tih pe tekin an awm ang a. Anmahni hmu apiangin an lu an thing ang. Tichuan, mi zawng zawngin an hlau vang a, Pathian hnathawh chu an hrilh ang a, a thil tih chu fing takin an ngaihtuah ang. Mi felte chu Lalpa ah an lawm ang a, amah chuan rinna an nghat ang a, thinlung dik tak pu zawng zawngte chuan an chhuang ang. Sawmruk pangana, Fakna leh lawmthu sawina. Aw Pathian, Zion-ah chuan fakna in a nghak reng a che, thutiam chu i lakah hlen a ni ang. Aw tawngtaina ngaithlatu, i hnenah tisa zawng zawng chu an lo kal ang. Khawlohna te chuan mi hneh thin thinna a, kan bawhchhiatna te zawng nangin i tleng fai ang chu. Mi i biak inhung chhung kawt laia ah te awm thei tura i thlan a, i kiang i pan tira chu a eng a thawl e. I thatna chuan i thatna chuan kan tlai ang, i biakin hmun thianghlim thatna chuan. Aw, min chhandamtu Pathian, thil rapthlak te in fel takin min chhang ang. Nang kawlkila mi zawng zawng leh tuifinriat chung hla taka awm te rinna chu i ni. Tuifinriat chung hla taka awm te rina chu i ni. Thil tih theihna a taia inhreng a, mahni chakna a tlang te ti nghet thin tu chu i ni. Tuifinriat ri hum hum, a phone ri hum hum te leh mitin sa mur mur tih mitin sa sa mur mur ti reh ti reh thin tu chu i ni. Kawl kil tawpa awm te pawh chuan i hriattirna te chu an hlau thin a, zing leh tlai chhuahna te chu hlimin i au tir thin. Lei hi i kan a, tuiin i chawm a, nasa takin i ti tha thin. Pathian lui chu tuiin a khat a, lei hi chutianga i buatsaih hnu chuan an tan buh i siam sak thin. Lei hi a lei leh rin khawhna thlur te chu tui tam takin i chawm a, a vung thur te chu i ti muk a, ruah tuiin i ti nem a. Thil ṭo te chu mal i sawm ṭhin a, kum chu i ṭhatna i khum tir a, i kalna kawng te chu thil ṭhain a far ṭhin. Thlalera ran tlatna hmunah te chuan a far a, tlang te pawh chu hlimna phuar velin an awm a. Ran tlatna hmun te chu ran rualin a dapin a dap a, ruam te pawh chu buhin a tlim hmur a, hlimin an au va, hla an sa bawk a. Sawmruk parukna, fakna leh lawmthu sawina hla. Leilung luah zawng zawng teh u, Pathian chawi mawiin hlim takin au rawh u. A hming ropui zia chu hlain sa chhuak ula, a fakna chu ti ropui rawh u. Pathian hnenah, I thil tih te chu a va rapthlak em? I thil tih theihna ropui nasat zia avangin nangmah dotute chu i hnenah an intu lut ang. Leilung luah zawng zawng hian chibai an buk ang che a. Nangmah fakin an zai ang a, i hming fakin an zai ang, ti rawh u. Haw u, Pathian thil tih theihna te hi en rawh u. Mihring fate chunga a thil tihah hian a hlauhawm a ni. Ani chuan tuifinriat kha lei rovah a chantir a, luipui kha kein an kal kai a. Chutah chuan amahah kan hlim a, a thil tih theihna chuan kumkhuain rova rel a, a mitin hnam tin a en thin. Hel hmang te chu inchawi mawi suh se. Aw, mitin te u, kan Pathian chu fak ula, amah fakna thawm chu hriat tir rawh u. Ani chuan kan nunna hi a ti nung reng a, kan ke te hi tihsawn a phal lo. Aw Pathian, nangin mi fiah a, tangka raw fiah angin mi fiah a, nangin lenah mi hruai lut a, kan kawng kan kawngah hian phur rit tak i nghat a. Mihringte chu tawlai lir chunga chuangin kan lu chungah i kaltir a, mei leh tui kan kal tlang a, nimahsela hmun cheng hnawng taka lut turin min hruai chhuak a ni. Halral thil hlan te nen i inah ka lut ang a, ka thutiam te chu i lakah ka hlen ang. Ka hmuiin ka hmuiin a sawi a, mang anga ka awm laia ka kaiin a sawi te chu. Sathau tak halral thil hlan te i hnenah ka hlan ang a, Berampa halrim tui nen bawngpa te kel te nen ka hlan ang. Haw u, Pathian ṭih zawng zawng te u, ngaithla rawh u. Tichuan ka nunna atana a thil tih chu ka hriattir ang che u. Ani chu ka kaiin ka au va, ka lei a chawimawiin a awm a, ka thinlunga sualna ka ngaihsak chuan Lalpan mi ngaithla lovang. Nimahsela, Pathianin mi ngaithla tak tak a, ka tawngtaina thawm chu a bengkhawn a ni. Pathian ka tawngtaina hlawhchham tir lova, ka laka ngil neihna bang hek lova chu fakin awm rawh se. Sawmruk pasarihna lawmthu sawina hla. Pathianin mi khawngaih sela, mal mi sawm sela, a hmel chu ka chungah A hmel chu kan chungah rawn en tir rawh se. I kawng chu lei chunga mi hriat mi hriat a nih theih a, i chhandamna chu hnam tinreng zingah hriat a nih theih nan. Aw Pathian, mitinin fak che rawh se, mi tinrengte chuan fak che rawh se. Aw, hnam tin chu lawm taka awmin hlimin zai rawh se. Nangin mitin chu thlei bik nei lova rorel sakin lei chunga hnam tin chu i awp dawn si a. Aw Pathian, mitinin fak che rawh se. Mitin rengte chuan fak che rawh se. Lei hian a thil to chu a pe a, Pathian, keimahni Pathian ngei chuan mal min sawm ang. Pathianin mal min sawm anga kawlkil a mi zawng zawng pawhin amah an ṭih ang. Sawmruk pariatna hmelma hnehna hla. Pathian chu tho sela, a dote chu tihdarin awm sela, amah hawtute pawh chu a hmaah tlan chhe rawh se. Meikhu hi len bova a awm angin anni chu len bo len bo vang che. Khawihnun hi meiluma a tuiral angin mi suaksualte chu Pathian hmaah boral rawh se. Mi felte erawh chu lawm takin awm sela, Pathian hmaah hlim rawh se. A ni, lawm takin hlim rawh se. Pathian chawimawiin hla sa ula, a hming fakin zai rawh u. Tawlai lir thla ler te kal tlang tur atan chuan lam lian sial rawh u. A hming chu Ja a ni a, a hmaah chuan hlim rawh u. Pathian a awmna a awmna thianghlim a awm chu pa nei lo te pa leh hmeithai te ngaihtuahtu a ni. Pathian chu mimal Pathian chuan mimal te chu chhungkaw zingah te tel tir thin a, mi tang ho chu a hruai chhuak a, vanneihna ah a hruai luat a hruai lut thin. Hel hmang te erawh chu ram rovah an awm thin. Aw Pathian, i mite hma hruaia i lo chhuah a, thlalera i kal tlang lai khan lei hi a nghing dur dur a, van te pawh khi Pathian hmaah chuan a far a, Sinai tlang meuh pawh saw Pathian hmaah Israel ho Pathian hmaah chuan a nghing dur a nghin dur dur kha. Aw Pathian, nang chuan ruah tam tak i sur tir a, i rochan chu a chauh lai khan i ti nghet a, i hote chuan chutah chuan awmhmun an khuar a. Aw Pathian, nang chuan i thatna in retheite tan i buatsaih a, Lalpan thu a pe a, chanchin hrilhtu hmeichhe tam tak an hrilh darh a. Sipai ho lalte chu an tlanchhia an tlanchhia a, innghaktu nu chuan ral lak sum chu a sem a, thu rothla tangkarua tuam a, a thla hmawr pawh rangka chak eng a tuam eng a tuam angin beram huang karah te i mu dawn em ni? Engkim ti theian chutah chuan lalte a ti a tihdarh lai chu Zalmon tlanga vur sur lai ang a ni. Basan tlang chu Pathian tlang a ni a, Basan tlang chu tlang sang tak a ni. Tlang sang tak te u, Pathianin A awmna tura a tlang duh chu engah nge itsika in melh ni? A ni, Lalpa chu chutah chuan kumkhuain a awm reng dawn asin. Pathian tawlailir chu a sing a sing, a sang a sang tam tak a ni. Lalpa chu Sinai tlanga a awm ang khan chung zingah chuan hmun thianghlimah a awm ta. Nang chu chung lam chung lamah i chho va, i mante chu salah i hruai a, mihringte zingah thil pekte i dawng a. A ni, helhmangte zingah pawh Lalpa Pathian chu an hnena a awm theih nan Lalpa Kan phur nitina min phurhsaktu, min chhandamtu Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian chu kan tan chhanhimtu Pathian a ni. Thihna ta chhuahna te chu Lalpa, Jehova ta a ni bawk. Nimahsela, Pathianin amah dotute lu chu a sat phel phawk ang. A thiam lohna a la kal zel luvun sam buk tak chu. Lalpan Basan ram atangin ka hruai leh ang a, tuifinriat mawng thuk taka ta chu ka hruai leh ang. I ke chu thisena i hnim thei a, i ui lei te chuan i ui lei te chuan i dote laka chan a neih theih nan, a ti a. Aw Pathian, i kal lai te an hmu a, ka Pathian, ka lal ber hmun thianghlima kal ka Pathian, ka lal ber hmun thianghlima kal lai te chu nula khuangte beng ho laiah chuan hla satute an kal hmasa a, englo tumtute chuan an zui a. Inkhawmnaah te hian Pathian fak ula, Israel-a tui hna a chhuak teh u, Lalpa chu fak rawh u. Fatlum Benjamin hovin hma hruaiin Juda ho miliante leh an upa ho te Zebulun ho miliante, Naphtali ho milianten an zui a. I Pathian chuan a thil tih theihna chu thu a pe a, Aw Pathian, kan tan thil min tihsak chu ti chak ang che. Jerusalema i biakin avangin lal hovin lawmna te an la rawn ken sak ang che. Sakawlh phai ruang zinga cheng chu zilh la, hnam dang bawng chal leh bawng ro bawng no rual te chu zilh la, kuna an tangka te i hmaa an hlan hma chu indo chak mite chu ti darh rawh. Aigupta ram atangin milian te an lo chhuak ang a, Ethiopia ho chu Pathian lama an kut phar turin an kut phar turin an hmanhmawh ang. Leilung ram te u, Pathian chawimawiin hla sa ula, Aw Lalpa fakin zai rawh u. Van te van hma sanga awmte chunga chuanga chu, Ngaiteh a aw a chhuah e, aw nasa tak mai chu.